ruang la chhuak kim to tukin da nga li achan ve vela Zemabawk high school ve nga Leimin-in chen na in pakhat a chhil a mi pathum ma chhil tel te ruang chu lak chhuak vek ani to beng varna thu don danin Leimin-in a chhil te nu pa lak chhuak ani nuwa an fanu lak chhuak vele ani an pathum hian dar som le achan ve vela lak chhuak kim an ni tarlan to angin Leimin-in chen na in a chhila hian mi panga an chenga chhungkaw pa ber le nu ber in sa seng manin an fatin nu pa le an tu nu a chhil ani van duaina thlen thu shat ani vele Leimin-in a chhil te zon hna tho ngal ani a le amin le china wangin ruang zon hna hi a chak thei lo ani Leimin wanga nunna chan ta te hi Isaac changte kumsom thum pahni anu puilal rin thari kumsom hi pangale an fanu abigay lal chan himi kumlimi te anni Aizawl district jail a khung ani laya kumtling lau kum khat chuang atan hnu a muchuak Aizawl district jail a kum khat chuang lau tang reng to jail a khung ani laya no pangla ni si chu nimin July ni khat khan mu chhuwa ani Nimin July ni khat khan jail inspection team Aizawl te chuan principal magistrate juvenile justice board Aizawl Vawiin Aizawl district jail central women jail le central jail ti an tlo a no pang jail atang an om le om lau an en fian na a thil ti swal ni apu atan hun laia kumtling lau ni si pakhat an mu chhuak ani zalen thu don danin atan tira no pangla ni si himi pani in kum khat aya tamtang to in ni kum march sahni somni pathum khan Aizawl district jail a khung alo ni to a tuna hian kumtling to ma se juvenile justice board a achung thurel tura chhop chhuali tura malak tur ni a ngai ani bok jail inspection hi thathum dana nei chin ani a thu don na in a soi danin kumtling lau no pang dan bo chezinga chen khat chu an omna tur observation home pum pel dan an ngai to china jail a om dan an ngai to ve chin boka OHI hian jail lam hi zuk le hwam lama te alo zalen de uzo ka wangin an thalhel chin ni in na thokten an soi ati bok jail inspection team te hian district jail Aizawl a hian inauguration program of new criminal laws an man pui ngal ani